Ven ki hong litan ka leng ta ven tu hin rota te in hin chung long hong kan hal pan ta ve lung ne hui bo. Inrinni zan liam ta a Litan Sarei khawng khua Tangkhul Naga leh Zofa tlangval te intihbuaina kal zel avanga Manipur Ukhrul District-a buaina chhuak chu a la reh thei lova. Venhimna khauh tak kalpui ni mah se vawiin kum 2026 February ni sawm pawh khan in eng emaw zat hal chhunzawm niin silai a la puak reng bawk. Hetianga tlangmi hnam hnihte inkara buaina a la reh theih loh avang hian Ukhrul District pumpuiah ninga chhung atan internet tih tawp vek niin Tangkhul Naga te chuan an bitna bial Ukhrul District leh Kamzong District-a Zohnahthlakte veivah an remti lo tih thuchhuah siamin an tarlang. Tukin thaw leh ni zing var ṭian khan silai la puah chhunzawm rengin buaina nasa zawk a chhuah an hlo avangin Litan Sarei khawnga tangkhul Nagala awmte chu an theih ang angin an insaseng a. Thawhṭan ni zana in an hal bak te chu hal chhunzawm leh niin in 30 chuang a kang chhe tawh ngeiin an ring a ni. India rama platform rintlak ber Kosani Mukherjee hmatheh a an siam Mosplay ah kan lo lawm a che. Mosplay kaltlangin cricket match te HD quality in a thlawnin a en theih a, lawmman tha tak tak a dawn theih bawk. Jili Games kaltlanga pawisa i dah luh vawi khatna ah cheng sang khat i dawng thei ang a, UPI leh bank transfer hmangin awlsam takin a dah luh theih. Mosplay application i download avanga cheng 200 i dawn hnuah Facebook a review i zih avangin cheng 200 bawk dawng lehin A vaiin cheng zali i dawng thei ang a, Mosplay-a account i siam chuan free spin 24 i dawng thei cheu bawk ang. Comment-a link kan dah khu rawn hmet zeuhin Mosplay-a i zinkawng rawn zawh tan ve rawh le. Chenna in bakah hian lirthei leh vantlang bungrua chi hrang hrang hal ni bawkin nimin tuk khan PWD quarter pali bakah sorkar office thenkhat hal a ni a, tukin varṭiana an hal chhunzawm leh te nen hian a vaiin engzat nge kang chhia ang tih finfiah theih a la ni lo thung. Naga hnam peng khat Tangkhul Naga leh Zo hnahthlak te an inchen pawlhna Litan Sarei khawngah hian Central Security Force chi hrang hrang dah bel ni mah se buaina an hmet mit thei tak tak bik lo va, an tum anga che thei lo Zo hnahthlak silai keng te nen an inchal tauh leh thuak thuak thin. Khawlaiah silai keng rual tei suau suauin Naga bitna biala luh an tum chu Central Security Force te hian an lo dang a, Sipai te hian mittui tlak hlo nen mipui pungkhawm te han hnawt darh thin bawk mah se, an punkhawm leh zel avangin a ral muang lo a. Hei vang hian thuneitute chuan mipui te chu pawn chhuak lo a, mahni ina tawm turin an ngen nghe nghe a ni. Pathian nizan leh thawhtan nizana buaina chhuak avang hian nunna chan awm lo mah se hliam erawh an awm nual a. Tangkhul Naga hliam te chu RIMS Hospital Imphal-ah phurh luh niin enkawl mek an ni a. An dinhmun a ngaihtuah awm lo nih a hriat a ni. Buaina chhuak tipunluntu a nih bakah thu dik lo theh darh nana an hman nasat avangin Ukhrul District Magistrate chuan an district-a ninga chhung atana internet tihtawp lailawk a dil angin Manipur Home Ministry chuan broadband, VPN leh VSAT te an tihtawp sak rih a. Vawiin chawhma dar 11 atang khan hei hi kalpui tan niin inbiak pawh leh thil inhrilh zung zung a harsa ta a, mipui nunphung a ti khailak nasa hle. Internet tih tawp a nih lo lahin mi hrang hrangin an duh hawi zawng zawnga video ti danglam leh awn lam nei sa rana thla an lak te an tih darh avangin thlalak hmuh hrehawm nen lam nasa takin a darh a, hei hian an boruak a ti tang zual bawk thin si a, loh theih lovin an khap a ngai ta a ni. Buaina chhuahna hmun Litan leh a chhehvel khuaah te curfew puan ni mah se zawm hlawh tawk lo va, sipai duty teuh mah se khawlaiah silai keng te nen an tei suau suau a ni. Naga zirlai pawl pahnih ka thaw lawng leh ka thaw ka tam nau lawng te chuan thuchhuah inṭawm sei tak siamin chutah chuan thu leh a awm hma chuan Ukhrul District leh Kamzong District-a Zohnahthlak Kuki te an veivah an remtih loh thu an tarlang a. Kuki Student Organization leh Litan Sarei Khawng khawtlang hruaitute chu tun tum an buaina chungchanga thu dik lo vawrh darah puhin an dem thu an tarlang bawk. Naga zirlai pawlte chuan Sarei Khawng khawlalin remna siam tuma mi kut tuartu leh kut thlaktu nia puhte kova an chung thu rel an tum thu leh kut tuartu chhungte tumah an inlan loh thu an sawi chu dawt muhlum a ni tiin meeting hi koh a ni lo hrim hrim a, ruahmanna pawh siam a ni lo an ti a. Zohnahthlak silai keng ten mipui ti thlabar zawnga silai an hmet puak chiam chiam leh An mi leh sa, Tangkhul Naga te hlau thla bara an tlanchhiat a ngaih phah chu pawmzam harsa an tih thu an tarlang bawk. Tin Central Force tam tak dah belh an ni chung pawha Zohnahthlak silai keng rual khawlaia an tei suau suau thei leh an duh hun huna silai an hmet puak thei chu mak an tih thu tarlangin Security Force te chu Kuki te tan bikah an puh a, hetianga thil a kal zel dawn a nih chuan an mi leh sa te venhim nan an thiam ang anga hma an lak ve tur thu an tarlang bawk. Naga zirlai pawl te chuan an thu chhuah hian tun tum hi hnam pahnihte inkara buaina a chhuah vawi khatna a ni lova. Zohnahthlak zurui ten an mi leh sa pawisawi lo driver pakhat kut an thlak avangin nikum pawh khan an lo buai tawh tih an sawi a. Amaherawh chu hemi tum hian an khawlal panga leh zirlai pawl aiawh te nen thu khawmin inremna an siam a, buaina lian zawk a chhuak zui lo tih an sawi. Tun tumah erawh Zohnahthlak ten inremna lam hawia hma an lak loh hrim hrim avanga an buaina hi pun lun ta niin an sawi bawk a ni. Tun tum an buaina chungchangah hian Nagalam chuan Litan khaw police te chu Zohnahthlak te tan lutuk leh thulai la duh lo anga tarlangin Naga te chenna in halah an puh a, hei hi Litan police te chuan an pha nasa hle. Police te chuan thawhtanni zing lama buaina chhuaka in eng emaw zat hal a nih thu an hriat ve leh buaina chhuahna hmun an pan nghal tih an sawi a. In a kan nasat avangin thelh mai theih a ni lo va, kang thelh pawl chahin a hmunah an lo nghak a. Hetia in kang bul hnuaia kang thelhtute an lo nghak lai hi Tangkhul Naga te hian an thla la fuhin an chenna in hal saktuah an puh ta mai niin an sawi. Litan Police te chuan buaina chhuak hmeh mih tuma an chet chhuah ran thu tarlangin a hmun an thlen atanga darkar khat hnu velah Central Security Force te chu an lo thleng ve chauh a ni an ti nghe nghe. Engvanga tun tum buaina hi chhuak nge a nih? Litan Sarei khawng hi Zohnahthlak te leh Naga hnam peng chi khat Tangkhul Naga te inchen pawlhna khua sumdawnna hmun pawimawh tak a ni a. Naga leh Zohnahthlak te hi an innei tawn nual nghe nghe. Ropui zawk, chungnung zawk, thunei zawk nih tum ve ve an nih avangin khaw khatah khawsa ho reng mah se tun hma deuh atangin boruak an lo nei fo tawh a. A chhan lian tak pakhat chu an bazar hmun, Litan Bazar an inchuh vang a ni. Buaina chhuahna hmun Litan Sarei khawng leh kut tuartu nia an sawi Naga tlangval AS Sterling-a te khua Sarkaphung hi khaw inhnai te, veng inthenawm ang maia inhnaih leh intlawh pawh nasa an ni. Naga hel pawl NSC an IM ten kum 2024 a thuchhuah siama an tarlan danin Litan Bazar hi Kukilal, Sarei khawng khaw awptu Soyam Baite chuan Tangkhul Naga te a chhuhsak a. Kum 1973 khan inremna siamin Sarei khawng lal hian a man atan cheng 2000 a pe ang a. Kum 1974 July ni 31 hmaa a pek tlak theih chuan a nei hlen thei ang tih a ni. Amaherawh chu an hun bituk chhung hian cheng 10,000 bak a pek lo avangin an inremna hi a nung tawh lo a, Tangkhul Naga te ta a ni tiin helai hmuna cheng Zohnah thlak te chu chhuak turin an lo vo tawh thin a ni. Hetih mek lai hian Zohnah thlak te chuan helai hmun hi an pi leh pu te a ta tawh a, an lo khawsak tawhna hmun an ram ngei a ni a, tuma ram mah a la ni chhin ngai lo tiin an hauhna hle a. Hel pawl ten chhuak tura an vo khan chung pawhin an chhuahsan duh ngai lo. Hei vang hian buaina a lo chhuak zeuh zeuh tawh a, nikum zun ni 26 pawh khan hnam hnih te hi an lo intibuai tawh nghe nghe. Tichuan hun eng emaw chen buaina lian tham chhuak lova an khawsak ho hnuah tun thla February ni sarih zan khan buaina a intan leh ta a ni. A intanna hi langte nau hle mah se, inhawsa eng emaw hleka ter at thin te kara buaina chhuak atan chuan a te lo. Inrinni liam ta zan khan Litan Sarei khawng khaw bul lawk a awm, Sarkaphung khua cheng Naga tlangval AS Sterling-a chu Litanah hian a leng a. Zan dar riat leh a chanve velah a bul kawng sira tawng nawk nawk awm chu hriain enge tih hriat chian tumin torchlight-in a chhun a. Zohnahthlak tlangval panga paruk lo awm khawmin zu an in ni a sawi a ni a, amah a chhuntu pawh hi a lu a hai ve tho ni a sawi a ni bawk. Hetia torchlight-a a va chhun hi a va chhuna te zinga pakhat chuan engati nge ka mitah tak min rawn chhun kher tiin a lungawi lo va, inhnial thinrimin an intibuai zui a. A thiante chuan an thianpa hi rawn puiin Tangkhul Naga tlangval hi a chalah an pen ta liam liam a, a khaberuh an pen tliak. Hetia an khaw thenawma thlamuang taka a va leng, a vung haw ta bur mai hi a unaute an lungawi lo hle a, Imphal damdawiin panpui a ni zui ta a ni. An khaw tlangval kutthlak a nih chungchangah hian Sarkapung khaw mite an lungawi lo hle a, Litan Sarei khawng khaw lal Hem Khawthang Baite hnenah an lungawi loh thu hi thlenin heng an khaw tlangval kutthlaktute hi an kut a hlan an phut a. Litan Sarei khawng lal hian a tuk Pathian ni tlaiah hnam pahnihte tih thin danin an buaina chungchang thu hi rel a nih tur thu a hrilh a. Kutthlaktute leh kuttuartute lam pawh tel vek tur a tih an ni. Amaherawhchu a tuka ro an han rel dawn chuan kuttuartu chhungte lam hi an inlan duh ve ta lova. A lehlam thu chauh ngaithla chung chuan rorel ngaihna a awm ta lo. An buaina chungchang rel a nih loh bakah an phut anga pawikhawih-tute an kut a hlan a nih tak loh avangin Sarkhapung khaw mipuite lungawi lo chu silai leh chempui nena thawk chhuakin Litan Sarei khawng khua hi an va luhchilh ta a. Litan khawlal hem khawthanga in leh an khaw tlangval kutthlaktute in nia an hriatte chu lungin an tawng ta chiam. Litan khaw mite hian an lal leh an tlangvalte thlavang hauhin an lo tawng let ve a, an inphek beih ta a ni. Amaherawh chu buaina lian zawk a chhuah hmain Litan khaw police te rawn inrawlhin an hmet mit a, an tum anga an chet zui theih tak lo vangin Sarkaphung khaw mipuite pawh an insaseng ve leh ta a. Mahse tha zaiin an kal liam dawn emaw an tih mek laiin Litan Police Station bulah silai an hmet puak ta chiam a. Chutia Tangkhul Naga hovin silai hial an hmeh puah takah chuan Zofa silai keng mite tlai lamah rawn inlar ve thungin silai an hmet puak ve leh ta a ni. Litan khawtlang hruaitute chuan an khaw thenawma Naga te chet dan chu demin, buaina tenau awlsam taka hmeh mih mai thei hmet mit duh lo leh buaina cho chhuak zawnga silai lekah an puh a. Tangkhul Naga leh Kuki zirlai pawl hruaituten remna zawngin hma an la zui nghal a, mahse an kar thu a chhe ta tho tho. Buaina lian zawk a chhuah loh nan Ukhrul District Magistrate hmalakna in Pathian nizan dar sarih atangin curfew puan a ni a. Buaina chhuak tur veng turin helai hmuna awmsa Border Security Force, CRPF leh Assam Rifle te bakah Assam Rifle Kalam Li, Central Armed Force Police, CAPF, Company hnih, Eight Bihar Regiment Kalam Li leh Fort Mahar Regiment mi leh sa eng emaw zat dah belh an ni. Hetiang hian venhimna ti khauh viau mah se, Thawhtanni zing lam dar 12 leh a chanve vel atangin Litan Sarei khawng khua Tangkhul Naga te chenna in chu a kang tan ta a. Naga mipuite chu hlau thla barin an darh chum chum. Nunau pawi sawi lo te chu an neih ang ang khawmin lirthei nei chu lirthei a tlan chhiain lirthei nei remchang lo te chuan ke in thim zingah an sahimna tur hmun ni a hriat hi an pan ta a ni. Thimthamah security te tan pawh chet a harsa a, in kang karah a khat tawkin silai puak ri hriat tur a awm reng a, Litan khaw thenawm Naga khuaa in a kan thu hriat zui a ni ta bawk. Nimin khan remna leh muanna a awm theih nan Ukhrul District thuneitute leh hnam hnih aiawh mla te bakah tlawmngai pawl hruaitute an thu khawm a, Amaherawh chu an boruak a la dai thei tak tak lo a ni. Nimin thleng khan Tangkhul Naga te chenna in 21 hal ni tawhin Zofa te chenna in pathum hal a ni bawk a. A vaiin mimal chenna in 24 hal niin hei bakah hian PWD quarter pali hal a ni a, lirthei leh vantlang bungrua tam tak hal a ni bawk a ni. Tukin khawvar hma deuh atang khan chenna in hi hal tan leh niin engzat chiah nge kang tih finfiah harsa rih mah se in 30 chu an hal tling tawh ngeiin an ring a. A khat tawka silai a puah reng bakah internet tih tawp a nih tak bawk si avangin thu chiang hriat a harsa rih hle a ni. Manipur-a kan unaute hi engtin tak awm zel ang maw?